Vawiin chu hei Mualthuam lama raltlan ho awmna kan tlawi kan tia hun remchang haw hma Sunday tlai ania kan haw hmain Rikpuia te Mimi te hei Uma Lawmi kan thlen in nu tlangval Johnny 125 ah a chuang a Lalmimi phur Matupuia haw dawn maw Data te Dati te Naua te lo kalsan a hei helai hi an awmna. Tlang vel chu ni mahse kan lo an hriat then tawh te Uma Lawmi hian hei field umm ngai e hei hi Uma Lawmi chu nia eng nge ral tlan chung changah te in lo mikhual dan a sawi duh te nei em eng nge ral tlan lo buaipui tu te zingah khan i tel ve em tel ve e an in te pawh hi kan sa a chuan uaime te kan hna tlang thin a chuan mau te kan thiar thin a maw an in sakna tur hi thing te an sa te tikhan kan pu a kan thiar a chuan uaime in kan sak sak leh bawk a helai mi tak hi chu an an haw tawh a an chhiat tawh a ni a tirah a tirah nang khawtlang khan in chawm ve em chawm ve e a eitur hrang hrang in khawn khawn in pe ve ang a tin khawn khawm ang chuan ah raltlan ah hemi raltlan bik ah hian maw englo an awm a enge hruaitu bik an awm tlang a chhung atang khan khang khan an buaipui thin tilai an awmna hmun tur atana in tih tlang hi nuam hei a chhak lampang te khi ngaw vek a ni. Maw thlan maw hlui maw a nuam hle mai a zau bawk sia hei aw hnim rih hei ihh security u te te kan pawt peng hlauh mai enge raltlang chung chang sawi tur te ni helai tlang khi road hniam vek dawn tihna ami hei hi a van zau dawn ve zau dawn khawp mai. Raltlang awmna tichuan kan fang lut ang kan fang phei chin ang hei awm hi an lo tam vak tawh lo hei aii chumi hmain luh hmain thu vain dil lam tluang mawi tu pheng pheleng leh vah khuai par tlang siah thing zar bel zai tin rem thiam uleuh dawl rem lel thank you nen background music a rawn intum a nih kha. Ar ten vul emaw ni hei kan lut dawn umm tlangval Johnny a rawn hruai dawn a hei enge engtin nge an lo awm e umm heti lai ah hian lang ang in lo inkhawm em e helai hian engzah vel nge lo la awm la awm cheu e inthum chiam an awm tawh rih a hrehawm em. A hma tunah lan duh lo ber kan kawm lawk ang in lo kalsan tak in veng nge nuam Mizoram maw e enge ka lang duh lo i ti mual thuam lek chu lo ni i hmel i ti lang duh si lo a khilam atanga rawn chhuk ve maw kan tih che lawm hetah kan zawt mai ang ka pu hi chu a ni tiraw Eng veng in ni nangmahni Matupui e Matupui nge nuam he lampang Mualthuam tunah hri chuan Mualthuam an nuam he Mualthuam nuam zawk maw helai in helai leh in leh a piah zawk saw mi hei hei chu kem leh mahse min awm tawh lo maw e a van khawhar thlak awm ve sawtah sawn an lo awm em hei awm tawh lo anih hi current pawh lut vek tho tur a hei ral tlan emaw kan lo tia mualthuam tlangval lek chu lo ni tlangval nge pathlawi chu kan hre chuang lo va tlangval a e aw nula senior uma lawmin min hruai dawn ni chu saw lampangah an phei ang. Lo phei ru lo ru umm hei J C B te an inchhawp rup mai hei hi mual an laih na ami inthum an la awm a sawtah sawnin kan phei leh ang helai phei lai zawng zawng hi la vek alo la vek e hei ti hian eng nge ninawm lo hei hetah hianin ka pi te an lo awm anih hi mual thuam lampang in lo inkhawm em sunday te. Eh khawm lo eh kan lut rih lo vang he lampang chu eh awm hi awm vak tawh lo nih hi tawh rawh a hma chu ni an khat vek e eh aw khu khu ti lai khuan nula tlangval an maw hei an pastor quarter an pastor ber te an nih chu khawi maw eh in lo inkhawm em maw khawm mawnga tinge in hup vek a in hmel that that nen lo lang ve ula. Hei khu a hmel tha lutuk a chhung kan dak chhin ang kan lut chhin ang tur aw e e an lo thu teuh mai ni hi e an lo leng a hei he ka pi khuan phone a bia a nih kha he lamah hian hei games an lo khel bawk a nih hi. Pukpui nia a dai enge hei a dai ehep. E lengin mei mei a chhem dawn e tikhan tawng ring rawih tawn zawn rap chung rap rap Chuanin hmanlai chuan tah khianin thil vel te an rep thin ta maw han chhem chhin teh tikhan chhem thei bakcheh ah chaicheh. Chai a ni kha chu chuan kha chu chai. Hei u hrang vawiina sei chang dawn em eh sorry lengi i rim ami. Leng i biang puar deuh. Leng i biang puar a ri pawn hei chhuat te khu lo mu num num hlarh mai umm he khu pawh lo thu awt mai a nuam tih a nuam tih chi tak a ni. Nuam e nuai mai nuam khawp mai. Hetah hianin ui leh khawnge kal dawn. Maw pawnah kan chhuak lawk ang saw ui te nuam reuh lutuk tah pawh hian mual thuamah hianin an tam tawh lo a ral tlan hi kan kal chhin ang helamah hian kan kal chhin ang. Hei hi an school a tiin ka hria school te an lo neih ve thlap a kan en chhin lawk ang e hei an classroom chu a ni em workshop chu ang deuh reuh bawk se awi awm lo ni lo a a ni lo tawp e school chu a nih hmel a sei sei phian bawk se e a har ten vawlh leh rih bawk se. E school a ni thlawt lo ve a ar vulh na anih hi a ama lo min school a ah school naupang ho khi khi duhawm hlawm uniform var an lo ha a ni he ti lamah hian kan kal ang e heti lamah hi nichin ka kalna kha a chhuahna khi lampang kha kan kal tawh hei tikhuan. Raltlan ho hian khawngaih thlak ka ti em mai a an mahni vengah in leh lo tha tawk an awm thei a an rawn raltlan a ti lamah sak chawp in dap rap chhe tawk ah ti mai ang chhe tawk ti mai ila tha thei ang ber an sak chu a ni tho ta mahse mahni in tluk kha chu a ni thei tawh lo ta tih ang khan an khawsa chhungkua ten nula tlangval hmeltha tak tak te an awm bawk a chuan pitar putar chak vak tawh lo te tikhanin. In tha lem lo a an lawi lut lawi len vel kha maw khan khawngaih thlak eizawnna mumal awm thei tawh bawk si lo nen ka lei hi an ti na lutuk ka lai hi an ti na lutuk sawtah sawn kan phei leh ang mahse engin chung lai karah chuan ngei awm leh che mawi lo hian awm ve thin a khang khan ral tlan en tleuna thinlung kha tuh leh thin a khu arpui no hruai he he ti lo. Nuam phian he lampang pawh nuam ve reng mualṭhuam ho hian lo duhsak an lo ti fel fai a ni hi hei an fel hle mai mualṭhuam khawtlang hruaitu te ho hian fel an fak awm hle mai tawh lo. Hmun dangah pawh tha tak tak an sak sak tho na chungin hei a rem em em leh nghal a e aw thingpui te kan in dawn nih chu eng nge rilru a awm heti ral tlan heti lai an awm e sawi lawk teh. Hei an rawn ral tlan chhan hi suah sual vang ni lovin Burma ram Myanmar Myanmar buaina avang kha a ni ta. Hei January thla hian inthlan te pawh buatsaih an tum a sipai sorkar maw mipui sipai hi an tang rual bawk si lo tian ah sipai leh a ram mi kha in do ta. A tuartu ber chu nunau pawisawi lo te tar chak lo te kha a tuarna ber an ni ta. Hei ni pawh khuar lutukin khitah chuanin. Mahni in leh lo ah nuam tak in an awm ve chiang a, hetiang lai karah hreawm deuh in a rawn awm ve a, kan lo duat ve ngai ve tho, mi fel lo tam tak te pawh an awm ang maw? A fel lo te khan an ti hming chhe thin. Mizo ah pawh kan ni tho a, an khawngaih thlak ka ti an din maw? A hreawm tawh mahni hei in leh lo hmun leh hma that pangai tak an nei ta khang a rawn kalsan vek a, hreawm zawk an rawn awm ta. Sum leh pai tam tak te pawh an kalsan ta, an haw leh se an in kha a hmuh tlak in an awm tawh lo, lo kang ang em? An in hmun khan la ta ni ang em? Tin. Chhungkaw nawm hrang nuai ten a inthih san ve nuai ta. Indona leh hemi rambuai hi chuan nghawng a nal tuk a, a pawi a tuar hmasa ber chu nunau tar chak lo. Kha khan khawngaih thlak ka ti. Thei lo te nia maw, an lainat awm ka ti. Dik chu. Rilru na thlak tur a, thingpui in thlim a, ka rawh zin ang lut rawh. Thingpui kan in dawn se kan dah tawh mai ang, saw sawtah sawn an thlim.